Awle, thlirtu zawng zawng te chibai leh vek ule. Kan ram politician ho hi inenfiah teh u, inchhuang thei inawm lem lo. Kan nitin mamawh ram dang atanga chawk luh ngai lo, kawlphetha siam thei inawm lo. Chutiangin buh that duhna ramah buh a intodel tur pawhin hma in la hek lo. Kawngpui tha a fur a thal a, hman theih reng min hnutchhiah hek lo. Kum tin mai kawng chhiat vanga inchirh theih luai luai reng mai in nih hi. Hengte vang hian zpm a lo piang a, an sawrkar ta hial. Zpm hian kan ram kawlphetha, kawngpui tha, buai intodelh min la thlenpui theih loh cheu chuan politician hlawhchhamna ramah Mizoram hi kan puang tawh mai ang chu. RK Sanga. Pu Editor, Zoram mipui au aw chibai le. Tun tum chu chhim lam politics lamah ka ka kan ang ve teh ang. Tun hnai mai ni lo. Hman atanga kan lo hriat fo tuangin LADC sorkar inlum let rang lutuk thin saw ngaiah kan nei titih tawh chu ni ber mai a. Lo ral thlir tan chuan mak pawh kan ti hman lo lek lek chu a ni ber mai. Politician pakhat fam tawh phei chuan chhim lam politician te chu chungu nung buk tum ang mai, an zuang sawn zung zung mai a ti an ti a. Pu Ngunlianchunga pawh khan Mizoram Governor lo ni tawh AR Kohli pawhin zawng nungchang nena a tehkhin thu a rawn sawi lang hial a nih kha. Hetia engtik lai pawha politics lir nghingin a han sawi hlek a, a chim mai thin chhan hi tuna an politician te burbun vek hleih theih pawh niin a lang lo. An seilenpui politics kal chho danin a hrin chhuah a nihna pawh thui tak a awm ve a ni. Heng kan Autonomous District Council te hi uire khamna dan ka ti mai a, Anti-Defection Law hian a huam ve lo tlat mai hi a fuh lo lai chu a ni. Dik tak chuan heti lam politician te pawh hi he dan hmanga khuahkhirh kan nih hma kha chuan eng ruai kan nih bik loh kha. Sazuk kha bawng a lo ni reng alawm le tih lar lai te kha kan la theihnghilh lovang chu. Khatiang khan thlangtlingtu party atanga insawm pengin nihna leh dinhmun intawk tarin kan in uire sak hreh bik chuang lo a nih kha. Anti-defection law hman a nih chinah erawh kan fel ta riau a nih hi. Hei hian a lantir chu kan District Council te sawn heti lam politician te ang bawka political stability an neih theih nan khuahkhirhtu dan tha an mamawh ve a ni tih hi. A political science zawnga kan thlek thung erawh chuan political liberty chu a function that viau laiin economic liberty erawh a awm tha lo nasa tih a hriat theih thung. Heti lam politician ten Lemang an va der ang chiahin anmahni leh anmahni ngei pawh lemang an inder chho ve ta zel chu nih tak saw. Kan lo kha tih tak vang khan alawm, kan lo heti tak tih lo rual a ni lo. United they fall tih zawng zawng an chang zo a ni ber mai. Dawn vela Lunglei. Pu Editor dam reng ang che. Mnf party hian kuhva ro hi an rui ni ta berin ka hria. Kuhva ro kalkawnga lo awm hnawk chu an transfer lawng lawng zel mai kha a ni a. Kuhva ro buaipui hi a hlawk tih pawh an hrechiang bawk turah ngai ila. Tun hnai maia Thingdawla kuhva ro DC ten an tihral pawh kha DC te khan an hlawkpui tawk turah an ngai ni ngei tur a ni. An pawh reh mai. Mahse a tir lam anga a tawp lama an pawr ta lo kha an zak deuh chu a ang ka ti. Chuvangin kuhva ro a nih hrim hrim chuan an ruihpui viau zel ni ta berin ka hre ta. Bai rui ve ngai lova. Hei Pathian khawngaihna leh venhimna zarah kum sawmruk kan lo hmang ve ta der mai chu a nia. Tun sorkar tluka mipui pawh ni lo, party dangte atangin beih nasat leh beih tawk hi ka la hre meuh lovin ka hria. Term khat em pawh hun an la hmang lo a nia, enge Zoram tan tihsual an nei a, enge an tih loh tih te ka han ngaihtuah pawh hian thil pawi tak an khawih lah ka hre hek lo. A chhan niawma ka hriat ka rawn tarlang mai mai teh ang. Pakhatnaah chuan he sorkara hotupa ber Pu Lalduama hi hetiang dinhmun a thlen hma khan A awm lohna party te khan hmusit leh deuhsawhna tinreng hmangin an lo vawm hrep tawh a, zuang lawr an ti thul. Vawi khat mah budget la pharh lo tiin hmuhsitna nen tawngkam chhe tleuhna ang maiin an lo tawngkhum tawh kha a ni a. Tunah mipuite'n a party thlangtlingin Chief Minister a rawn ni ta mai si hi tlawmthlak tiin a ruahmanna tawh phawt chu tih flop leh sawichhiatah an ram tang ta niin ka hria. Pahnihnaah chuan sorkar kal tawh tena a lehpeka tlak an hlauh avanga an tih ngam loh entir nan aikal tih tawp te leh thil dang tam tak huaisen taka sorkarin hma an la ngam te hi an mualphona pakhat a ni hrim hrim a. Tin, tun sorkarin contract hna hrang hrangah percent awm lo leh beisei lova an kalpui te hi tute emaw tan chuan mualphona a niin sorkar lai chhiatna leh tihsual zawnga hmanhlelh awm reng te pawh a ni. Thil finfiah loh, sorkar tih dik lo nia an hriat te han khukpui ruai thin mah se, an han finfiah meuh chuan hnar a khawn ang mai an ni leh thin si. A pathumnaah chuan he sorkar kal mek te hi tisual thei lo leh mi perfect ni bik hek lo le, tihsual tam tak an nei ve lo thei lo, sawisel bo ni bik hek lo. Eng emaw sawisel tur an rawn au chhuahpui hluai a, mahse han chhui chian chuan sorkar hmasa atanga fel tawk lo leh dik tawk lo te a lo ni a, anmahni an inmualpho a lo ni leh thin. An rawn chet nat poh leh an zahna khua sei ting mai chu a nih hi. Sorkar an beidawng a nih chuan thutling, finfiahna tha tawk neihna chang hre turin thu kan rawn e. Bakvawmte Pu. Pu Editor, kan ram politics an tih hi engtia han tih chi nge ni dawn le? Hawi ngaihna hriat a va har ve. Kuhva hal ral ngam Champhai DC, Pi ropui tak kha mnf sorkar khan a transfer niin Zoramin kan thlir thup tawh a. Tunah Kolasib DC, Kuhva dahna awm lo, chhe nasa tawh suma chantirtu lah chu mnf bawkin an luhkhung leh vel chu a nia. Engtia awm tur nge kan nih? Hal ral haw bawk, hralh haw bawk. By Sayapa. Zpm sorkar hnena thurawn ATL kawngpui dan tum chungchangah min zuam sual ange. A vawi khat nana sorkarna rawn siam ta chuan Lunglei mipuite nihna in rawn hre lo nasa hle mai. Lunglei mipuite tanrualna avangin Municipal inthlanah hnehna inchang a, inthlanpuiah pawh hnehna inchang chho ta zel a nih kha. Lunglei mite avanga inthlahna hnehna inchan dan hi in ngaihlu lo ngawt mai. Ministry dang ang lo takin Lunglei atangin Cabinet Minister pakhat bak min han pe duh lo phawt a, chu mai ni lovin HPC Vice Chairman leh MYC Chairman ruat kawngah theitawpa muang luiin nawr kal chawp ngaiin HPC VC min ruat sak a, MYC Chairman nihna min chhuhsak thung. A hmingin Lungleiah Cabinet meeting inhuaihawt kha kan tana hlawkna pakhat mah a awm lo vangin kan ngaihlu teh chiam lo va, rawn meeting buai duh tawh lo mah ula a pawi lo vang. Tichuan, Congress leh mnf Ministry hnuaia englai pawha kawngpui che reng, Thenzawl chu Lunglei kawngpui siam nan cheng vaibelchhe 90 point paruk pakua a awm ta a, kan lawm hle. Mahse, PWD Minister kan nei tawh a zawnga chak lo ber chuan vaibelchhe 45 zet chu Aizawl khawchhung kawngpui siam nan ATL Road siam nan liau liaua sum dah ni si chu min han pawh pen sak ta a. Thenzawl atanga Lunglei kawngpui siamna tur ni na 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 Pukpui leh Mausen inkar kawng chhia chin chiah min siam sak in han tum ta a, hei bak bak a intham lohna, inhmuhsitna, inngaihpawimawh lohna a awm thei tawh chuang lo. Chuvang tak chuan a ni, MZP kaihhruaina hnuaiah he inhmuhsitna duh loh lantir nan Aizawl chu Pukpui kawngpui chu dan a ni dawn ta nih hi. Inrin aiin kan peih reiin kan nawrh tawh vek chuan kan ban mai mai loh zia in hre mai ang. Tha te tia kan ngen lai cheu hian tha zaiin min dawr ula a tha mai tur a nia. Mahse, thutlukna kan siam tawh, kan ti danglam dawn lo min tihsak ta si a. Keini Lunglei mipui pawhin Kan tih tur kan ti ve mai niang chu. Lunglei mipuite ṭan rual hun a ni e. Heti em a min tham lo. Min ngaihniamtu sorkar hi i beng harh mawlh ang u. Lalremliana Pachuau. E khai, a van pui miah miah thin em.